manlai hian khwal zin long pakhat chu tuifin ria chunga thli na tak awangin a che hlau maya vani thlak takin mi pahnih te chu thler kar te takte thler ang maya chuan an hleukai thei te hrama dam chuak pahnih te chu thian thatak an ni nge ani pathian hena tongtrai mai lo chu ti tur dang an nei lo zia anin hria ti chuan tu tongtrai na nge chak zawk ti hriat nan an ram nei chu in phel an ram ti ta a an dil nama saber chu eitur ani atuk zinga chuan a pakhat zawk chuan ama ram lama thingkung ra nei hi amua ti chuan tlai takin a eita a pakhat zawk ero chu eng ma nei lovin a om renga karkhat nuwa chuan pakhat zawk chu a khua a har em a ti chuan nupui tur a dir le ta a atuka chuan longdang alo che sol vele hlau maya dam chok om chun la chu meichia ania ama lama chuan aronin ham chuak ve theile ta hram boka a thian pala chuan engma ala nei ve chuang lova a pakhat na chuan in te thomno te eitur tam zawk te adil le a atuka chuan doi thil omang main adir zong zong chu pek ani le ta veka chuti lai po chuan a thian pa chuan engma ala nei ve chuang lova atopa chuan a pakhat na chuan anu puinen thler kar an chu san the nan long dilin atong trai le ta atuk zinga chuan an nen lampana ron in haye kalmek long amule ta ti chuan a in thiar lut ta thler kara chuan a thian pa chu nuchia mai atum ta atong trai na chana engma mu tur awm velo awang chuan pathian malsawmna dong tlak lo ni in angaya long chu achuak don tep tia chuan vana tang o a hreta ama arundeng dot tu chu enga tinge I thian pa chu thler kara nuchia akal san mai itum aruntia kamal somna don te hi keima dil ania keima tan chau ani tin achang ta adil ve na te chu engma chan tlak ani lova chu wangin chan ani ve lo ni engma hi a phu lo ni atile ta o chuan itisual chiang hle mai ti in aron zil ta ani chuan dilna pakhat chau aneya chu ka chan sakani chu tiang chu ni lo se imal somna don kha idong lo topang aron ti ta ti chuan pakhat na chuan alei ka ba na turin enge adil chu mi hril ta che ti in a o hria chu a han chang let le adil na pakhat chu idil na zong zong te chana om the na ani ti in o chuan aron chang ta ani hring nuna imuthin nangmanun nge ya khan imuthin ani ithiante ichungte da puimo masala itana dilna ithlen ma in ithian ichungte tan dil masa thin ro nangma hmanga itu te kalsan ngai sula chu Christian nun zemoi dik tak ani sia midang tana idil zong zong te chu ale tin ichunga alo kirle don ani